Tun tumah hian Ruattei Sihphi rami thusawi a vawi thumna atan kan ngaithla leh dawn a. Hemi hma chiah mi kha a laklawh deuh a tawpa kha in tia a laklawh em em pawh ni lova kha kha chu. Leh lawk aw. Kha thil kha maw? A tawk tawh a nih kha. I nia min sawm vel chu la awm a maw mah. Nia ngaithla tute khan an tham lo a. Mahse ama lamah khanin a tawk a ni a chuvang chuanin a ka duh hun hun a ka pawh chah a ni bik lo a ni tih kha kan rawn sawi ve hrim hrim a nih chu. Hei hna te an thawk a amah pawh chau chung chungin hei hun tha deuh mai milo siam sak leh dawn a a lawm tak zet zet a Pathianin mala sawm ngei ang tih pawh ka ring tlat a ni. Ale tikhan han sawi chho la tiraw? Chu le pawp pawp mai ang aw. Awle awle. Tum khat chu TV ka en mai mai lai hian ka thinlungah hian chhuan tih hi a rawn kal ringawt a nih chu maw? Chhuan chu eng nge nih pawh kha ka hre lo va, Bible ah kan han hmuh khan Matthai bungkhat chang 17 ah hian a lo inziak a. Chutichuan chhuan zawng zawng chu Abrahama atangin Davida thlengin chhuan 14 a ni a. Davida atangin Babulon lama sala an hruai thlengin chhuan 14 a ni a. Babulon lama sala an hruai atangin Krista thlengin chhuan 14 a ni a lo inti a nih chu maw? Tichuan he chhuan zawng zawng hi ka han belh khawm hian chhuan 42 kha a lo nia. Chuan tinge Bible ah hian chhuak ve zawng hi inziah tih hi ka zawng a ka hmu zo lo a ni. Chuan mite hian engtin nge an lo sawi ve le tih ka han en kual ve keimah phak ang tawkin. Mahse chhuan khat rei zawng an sawi dan hi in ang lo thluah mai nih chu. Chuvang chuan he chhuan hi a rei zawng ka hre ta miah lo ni tun thleng hian. Mahse chu chhuan chu Eng atan nge Lalpan a lo tih reng reng a, chu chhuanah chuan ngati nge mihring hi 14 14 tih anga a rawn lak chhuah tih a zawng ta nih chu maw? Israel hnam 12 te tih hian a sawi sia, chhuan sawm leh chhuan li a ti bawk sia, kha ka ti ka ti a ni. Mahse ti hian ka chu hrefiah ta thut a nih chu. E, Reuben-a kha pa khumpui a kai avangin a fatir nihna kha laksakin a awm a. Fatir nihna chauh laksakin a awm a, Israel-a nihna kha a paih miah lo a nih chu. Tichuan, Israel hnam 12 ten lo la ni tho a, a sawmpathumna Manasseh, a sawmpalina Ephraim tih ang khan keimah chuan a rawn tlan ta daih a nih chu maw. Tichuan, chhuan sawm leh chhuan li a tihna chhan kha ka ti khan ka zu man ta a nih chu maw. Chuan, a ni leh mihring kha ti zat kha an piang tawh Abrahama hma hian. Ngawti nge Abrahama atang chauh hian Lalpa hian chhuan hi a ṭan le tih kha ka zawng leh a nih chu. Chuan, Abrahama kha Genesis bung 12 ah khan Lalpan a koh chhuah khan amah khan hnam tin thawvenna hi a lo ṭan chauh mai hi lo nia. A hma zawng khan Abrahama hmaah khan tute hnenah mah Hnam tin thawvenna hi Lalpan a lo ṭan reng reng lo tih hi ka zu hmu a nih chu maw? Genesis bung 12 kan chhiar mang aw. Tin Lalpan Abrahama hnenah chuan, I khaw lama ta leh i lei chin te ho zinga ta leh i pa in a tah chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a. I hming ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che. Tin malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawh ang. Nangmah ah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang, a ti a, a lo ti thlap hi lo nia. Tichuan, hnam tin thawvenna hi Lalpan Abrahama tang tawp a ṭan avangin chhuanah hian Abrahama atangin chhuan a rawn ṭan ta ni tih ang khan ka zu hre fiah ta nih chu kha ka ti reuh lutuk a he chhuan in ṭan dan hi maw. Tichuan, a nih leh Abrahama ah chuan chhuan chu lo in ṭan ta a, hnam tin thawvenna chu engtin nge Lalpan a tih kan tih chuan. A fapa Isaka hlan tura Lalpa ina a tia a hlan khan a vawi hnihna atan vantirhkoin a rawn bia a. Ka thu awih tak avang leh he thil hi i tih tak avangin nangmah ah leh i thlah ah chuan leia hnam tin an la tho veng ang tih mahni leh mahni inchhalin chhia ka chham ta Lalpan a ti a zutia nih kha Genesis ni hnih ah khan. Tichuan hnam tin thawvenna tur chu Abrahama atanga tanin Lalpan Abrahama ah hian a lo nem nghet reng mai tih hi ka zu hmu nih chu maw. Tichuan a nih leh ngatinge a fapa hmang kher kher khan Lalpan Abrahama kha koh le? Engatinge a fapa kher kher kha ti le? Tih kha ka zuk zawng ta. Abrahama kha eh Moria tlanga Lalpan Isaka a hlantir khan Isaka zawk kha a tum emaw hi ka lo ti thin a. Mahse a lo ni miah lo a. Abrahama hmangin Isaka hmangin Lalpan Abraham hi a lo ching ral reng mai ti zawng hian ka zuk man ta nih chu. Pa thil tum hi ka rin loh dan deuh hian ka man ziah nih chu maw. Chuan Abraham atan khan Isaka kha eng anga hlu nge maw ni le tih chu ti hian ka thianpa tih tih atangin ka man a nih chu maw. Abrahama kha Lalpan a ko chhuak a, kha chen kha a vak vai a, fapa pek a tiam a mahse a nei lawk theih lo va. Isaka a rawn pian ve khan thutiam fa a nih chu mai piah lamah a thuthlung ro chungtu tur kha a ni tiraw? Chuan kha chen a vahvaihpui ve chhan a lo chhuah a, hrehawm tam tak a lo tuar ve chhan chu a thuthlung kal tlangna tur chu Lalpan a pe te te a, a dil leh si a. Chuvang chuan Abraham atan khan Isaka hi a lo uiawm ngawih ngawih hi lo nia. Ni e tiraw, kha chen kan lo veih kan lo vah vaihpui ve. Lal Isua kan lo zui ve na chhan zawng zawng kha engmah lo ni a hal ral tur hian min dil ta se. Chu ai pawh chuan a la hlu zawk a nih chu maw? Nan khawngaihna chanchin tha ah chuan vanram kai kan inbeisei ve em em a, kan vanram kai ve chhan na kan vanram beisei ve em em kha engmah lo a paih turin min ti ta se chu ang tho chu a ni. Lalti ropuina thuthlungah Zion fanu lalna hmasa taksa tlanna nena luh kan inbeisei ve em em a, chu chu engmah lo ni tur hlan ral leh kha chu ang tho chu lo ni chu chuan Isaka hmangin Lalpan Abrahama hi a lo ching ral reng mai. Isaka chauh hi a lo tum ka zawng lo, Abrahama hi lo tum tel reng lo mawle tih kha ka zu man thut a nih chu maw. Ka van chiang thin em. Abrahama atangin tih khan a rawn tan hi lo nia. Abrahama atangin Davida thlengin chhuan sawm leh chhuan hi a tia nih kha. Davida chu engtin nge maw Lalpan a lo ruahman le tih kha ti hian ka zuk man leh a. Lal Davida ka zir lai phei hian chuanin ka thinlung hi a tap nasa em em mai nih chu maw. Tak pawhin ka mittui tla a. Lalpan ka thinlung ang pu hi a ti hial a nih kha maw? Lalpa thinlung ang a putna chu khawiah nge kan hmuh engtiangin nge lo lan tih kha maw ti zawng ta nih chu maw? Saula khan Davida kha thah tum khan a um reng mai nih kha. Chuti chung chung chuan Lal Davida hian a tlanchhiatsan a ni satliah lo va. Lalpan Lal atan hriak a thih a, Lal Sawla hi Lalpa kut hnu ni tih hi a lo hmu kar tih hi ka zu hmu phawt a nih chu. E, khami hma ka sawi hma khan Lalpa hi a fair lo ni tlat a hriatna rilru deuh hlek hi ka nei ni maw. Sawla chu chance hi a pe ve reng reng lo a, Davida hi chance hi pe mawlh mawlh hian ka hmu nih chu. Lalpa hian Davida hi a duhsak bik em em le Sawla ai hian tih hi ka zawng ta nih chu. Vei tlat thin a, ka zawng lo thei thin lo nih chu. Anu hi ka zawt a, nu nga tinge Lalpa hian Sawla aiin Davida hi a duhsak em em le? Nga tinge Sawla hi vawi khat mah chance a pe ve lo a, Davida hi chu chance hi a pek reng mai le tih khan ka zawt a nih chu. A sawi teuh a, i chhang dik lo khi ka ti tlat a, enge dik a tia, ka hre na ang kha ka ti bawk si nih chu. Chuan ka nutling thiannu Mami hi ka zuk pan a ni, ka zuk zawt leh a, ani pawh chuan min lo chhang teuh a nih chu maw? Chhang dik lo kha ka ti a, enge dik na a ti leh a, Chunang, hriai leh hei chen hi zawt tur chen ka lo kal dawn a mi kha ka ti nih chu. An lo hrilh hnem ve tawh ang reng a thin kha a rim phut a niang chu. Ka tawp si lo. Tura ai um zawng an sawi ang mai kha a ti hluk a nih chu. Hei deuh hian ka haw nga. Ka nau hi ka zawt leh a nih chu. Duhte engati nge Lalpa hian Saula ai hian Davida hi a duhsak em em le? Saula chu chance a pe ve miah lo a, Davida hi chu chance a pe pe sia ka ti leh a nih chu maw. Zinga a nui zawh lai pawh khan ka hre reng min zawt si lo ka chhang duh lo se a nih kha ti kual vel a nih chu. A tho pah chuan ih maw a ruat te. Lal Davida hi chuan a thil tihsual Lalpana hrilh hriat ni ah hian chapona leh uanna tel miah lo hian Lalpa hnenah hian a tlu lut thlawrh thlawrh thin alawm a ti ta nih chu. Chutia tih ve leh chuan ka chhung ami ka chhungril ah hian a dik ta nih chu. Aw a chhang dik ta ve khang la ngai ka ti. A thin kha rim ve leh reuh lutuk a, ne ka tum kha hlawk bawk si. Ve khang la ngai ti chu. Aw ngei awm ve reng a. Chuan chuta tang chuan i Lal Davida chapona leh uahna tel reng reng lo a Lalpa hma a a tluk luhna thin chu zan thiam dan kha ka nei chho ta anih chu maw. Lal Davida thinlunga kha ka zuk zawng thiam ve ta ka ti mai a. Samuela pakhatna bung 24 ah khan Saula a tlan chhiat sanna ah khan pukah khan a puan a hlep a nih kha maw? A that thei reng, a puan fem a hleh theih chuan a that thei reng a ni. A that duh lohna chhan chu Lalpa hriak thih a nih vangin a kuta thi turin a duh reng lo, Lalpa hriak thih khawih lo tur khan maw? Tichuan ni e, Juda ten theih tawh chhuah Lalpa rawng an bawl lai khan Lalpa hriak thih a ni reng mai ni. Chumi hnuah khawngaihna chanchin tha a rawn hawng leh a, chu pawh Lalpa hriak thih an ni reng. Israel te ropuina te thlungin a rawn buk thawh a, chu pawh Lalpa hriak thih reng. He Lalpa hun chi hrang hrang a ruat te, mi hrang hrang a lo lak chhuah te hi Lalpa kut hnu an nih hi hriat a lo ngai reng tih hi ka zuk ngawt ngawt a nih chu maw? Samuela pakhatna tho ah khan bung 26 ah khan ih Saula khan Davida kha a um leh anih kha. Chutah pawh chuan Davida khan a tui tawl leh a fei a lak sak leh anih khan mutthilh hlan khan maw chu a that reng. Mahse Lal Lal Davida thinlung kha Lalpa kut hnu kha ti khawp a lo ngai pawimawh tu leh Lalpa remruat lo nghak chang chang tu a nihna kha ka zu hmu thiam ta anih chu maw? Tichuan khati khawp a thih duh tu kha Suala leh Jonathana an han thi tih a lo hriat ve khan a sunna hla a phuah a. A la sun chang chang anih chu mawle. Chuti chuan Lal Davida thinlung hi a mawi em em hian ka zu hmu ta ringawt mai nih chu. Chuan Jerusalema thuthlung bawm lak luh a nih pawh khan Lala nihna lam kha ni chuan a ngaih ve a ngaihtuah ve reng reng lo va. Lalpa hmaah khan theihtawp chhuah khan a lam tawp mai ni. Lan mawi emaw, lan ropui emaw lam a ni lo, Lal Davida thinlungah chuan Lalpa hmaah a theih pawtawpin Lalpa chawimawiin a lo lam tawp mai tih hi ka zu hmu leh a nih chu maw? Chuan Samuela pahnihna bung sarih chang 60 ah phei chuan Lalpan a chhungkua leh a ram chatuan a din ngheh a tum mai piah lamah a lal thut thleng kha chatuan a tih ngheh nih tur thu kha a sawi ta hial a nih kha maw? Ih khami tum khan Lalpa tana in sak a tum tum kha a ni ta a ni. Tichuan Samuela pahnihna bung 12 ah khan ih Uria thata a nupui Bethsebi a neih sak kha maw? Khami tumah pawh khan Lalpan a fa kha a thih tur thu rawn sawi a, a chhungkua khan daihna chhuahsan tawh loh tur thu sawi a nih kha tiraw? Lalpan ngaihdamna a chang tho a, mahse a sual mawh a lak tir a ni. A dam chhung zawngin kha thil tihsual mawh khan a um a thil tihsual rah khan a um zui thak a nih kha maw? Khami tumah khan a fa dam lehna tur khan Chawngheiin a tawngtai a, leiah mu a nih kha maw? Tichuan, a thi ni tih hriat ve leh khan Lal Davida kha a tho a, lei atang khan a mutna atangin a tho a, hriat a inthih a. Tawngtai turin a intifai a, a silhfen te thlak a Lalpa hmaah inlan turin a tho ta nalh mai a ni. Tichuan keimah nunah zirlai tha deuh min pe a kha kha Lalpa hnenah hian thil hi ka dil ve fo a, ka dilna a hlawhchham a ni tih ka hriat niah hian hriak inthihin silhfen inthlak faiin Lalpa chibai buk tur hian ka tho chhuak zo em tih hi ka va intih ta a nih chu. Kei chu ka thil dil te a hlawhchham a ni tih ka hriat nia Lalpa chibai buk tura thaw chu sawi loh. Ka mang a ang a, ka bel ang a, min kalsan ta niang tih te maw? Lalpa chuan ani chu a duat bik a, ani hi chu duhsak bik a tiin vuina hi ka zawng fo mai ni. Lal Davida thinlung kha ka phak lo lutuk a, a zahthlak ka ti ni chu maw hetah chuan. A har ve dawn em. Tichuan Samuel-a pahnihna bung sawm parukah khan hei hi chu ka chahna ania kan chhiar lawk mai ang aw. Awle awle. A fapa Absalom-a'n a lal a kela lal thutthleng a chuh khan a tlan chhe ta nih kha maw? Ka ti lai a. Khan e tunah te chuan maw ka tla chhuah lo vang. Samuel-a pahnihna bung 16 chang sawm atangin Bahurim kha a va thleng a, tichuan Saula chhungte zinga mi Simeia khan an chhe lawh khan lungin a lo vawm tih kha maw? Tah chuan Zeruiah fapa Abisaia khan, Engatinge he uicho thi sawn hian Lalpa ka pu chu an chhia lawh mai, a lu ka va tan teh mai ang aw, a ti a. Tin Lal chuan, Nangni Zeruiah fapa te u, nangni hian mi lo hriatsak tur enge awm? Lalpana hnenah, Davida an chhia lawh rawh, a tih si chuan lawh mai ang hmiang. Engatinge chutianga i tih tu in nge ti teh lul ang? a ti a. Tin, Davida chuan Abisai leh a chhiahhlawh zawng zawng hnenah chuan, Ngai teh u ka pa, ka fapa, ka ril a rah ngei chuan min thah a tum a ni a, he Benjamin mi hi chuan a va tum nasa leh zual dawn em? Engmah tih suh ula, anchhia chu lawh mai rawh se, Lalpa tih a ni si a. Lalpa chuan ka hrehawm zia hi a rawn hmu ang a, Lalpa chuan vawiin a anchhia mi lawh hi a tha lamin mi rul leh mai pawh a ni thei e, a ti a, a ti thlap a nih chu changkua atanga 12 ah hian. He thu ka zuk man fiah ni hian maw ka thlarau hi a tap tak zet a nih chu. A chhan chu maw Lal Davida hi chuan a chanchhiat lai ber pawh hian Lalpa tan hian Lal thutthleng hi a lo dah vang chi lo nia. A chan that lai ber pawhin Lalpa tan Lal thutthleng a lo dah vang thin. Chu nun mawi em em mai chuan min vel ta nih chu maw? Nangni Zirlai fate u, nangni min lo hriatsak tur eng nge awm an ti thlap mai te hi. Lalpa rorelna ka chunga lo thlen ni ah hian min tantu tur emaw, ka vuina tur emaw, min lo ngaithlatu tur emaw hi ka duh fo mai ni. Mahse Lal Davida chu lo ni ve reng reng lo. Lalpan a chunga rorelna lek anga piang mai hi Amen a lo pe zel mai hi lo nia. Helai hi Davida nun hi a mawi hi ka ti thin a nih chu a eng lai mai a pawh hi ka zuk man chin ho anga hi chu maw a mawi ngawih thin a nih chu. Lalpan an chhia loh tura tih chuan lawm takin a pawm mai kha lo nia. Tichuan, Chronicles pakhatna bung 21 ah khan Israel te kha a chhiar nih kha maw? Chutah khan Lalpan a tih dik loh zia kha a rawn hrilh a, a hremna tur kha a rawn thlan tir a, thil pathum a rawn thlan tir a, hri a rawn leng ta a ni ka ti mai ang maw? A thu te hi chu kan hre vek a. Chronicles pakhatna bung 21 chang 17 atangin kan chhiar leh lawk ang aw. Tin, Davida'n Pathian hnenah, Keimah hi a ni lawm ni mipuite chhiar chhiar tur tih thu chu? Keimah hi ni thil lo ti sual a, suah sual thlak taka thil lo ti ta chu. Heng beramte hian eng thil nge an tih ve? Aw Lalpa ka Pathian, keimah leh ka chhungte chungah i kut thlak zawk la, i mite hian hri hi tuar tawh lo se, a ti a, a ti thlap a nih chu. Kei hi a ni lawm ni thil thil tisualtu chu keimah leh ka pa chhungte hian a lawm tuar tur a rawn tihna thinlung hi a mawi lutuk bawk a nih chu mawle keimah nunah chuan. Nia, ka thil tihsual, ka ka tihsual ai, ka tihsualna avanga mitena an tawrh hian. A hreawm ka tia, reilo te ah kei chu ka theihnghilh leh nghal reng thin a nih chu. A tir chuan hreawm ka ti thin, mahse a hreawm ka ti e kan han ti ve a, a hnu reilo te ah ka theihnghilh leh mai thin. Mahse Lal Davida chuan kha kha ti ve duh miah lo va, a thil tih sual mawh la tur hian Lalpa hmaah hian a lo inhlan thlap mai tih hi ka zuk hmu ta a nih chu. A thinlung ang pu mi a tihna thinlung chu tikhan zuk chhiar ve thiam ruak ang deuh hian ka inhre thiam ta nih chu maw. Lal Davida nun chu a lo va mawi tak hi ka ti thlawt a nih chu. E, thil tih zawng zawngah hian Lalpa ngaihdam tlak leh chance pek tlak ni tur hian a thil tih sualah hian insawi teh emaw, Kapona leh uahna emaw tel lovin maw Lalpa hnenah hian a nihna ang ang hian a lo tlu lut thlawrh thlawrh mai thin hi lo ni reng a. Chuvang chuan tih tak takah chuan Saula kha chuan a insawi fiah pung pung a nih kha maw. Lal Davida nen chuan an lo inkar hla em em mai tih hi ka zuk hmu a, e chhuan tum awm ve reng a lo nih hi. Lalpan Abrahama atangin hnam tin thawvenna tur la a la lo tan a. Tichuan, a fapa a neih chhun a thuthlung ro chung tu tur thlengin Lalpa hnenah hian a hlan thlap phal a, maw chinral thlap a lo ni reng. Chumi hnuah Davida chhuan sawm leh chhuan lina a rawn tum leh a, Lalpa thinlung ang pu mi a nihna chu tikhan ka zuk hmu thiam leh ta nih chu maw? Tichuan, Davida atangin Babulon lama sala an hruai thlengin chhuan sawm leh chhuan li a ni a, a ti nawm leh nih chu. Tichuan, ih. He sala hruaina ve leh thung erawh hi chu Hezekia kha a dam lo ta. Tichuan, Babulon atang khan eh kha a dam lo va, Lalpan a rawn ti dam leh kum 15 laia a nunna a pawt sei ta nih kha maw. Pakhat khan Babulon lam atangin inleng ti mai la mikhual tha kha nei ta nih chu. Tah chuan a lawm em avang khan engkim mai kha kha mite kha a lo hmuh tir vek mai ni. Chutah chuan Lalpan Isaia kha a tir ta a ni. Hezekiel, Lalte pahnihna bung 20 chang 12 ah hian, Chumi lai chuan Baladana fapa Babulon lal Merodak Baladana chuan lehkha te leh lawmna te Hezekia thawn a. Hezekia chu a na tih a hriat avangin, tichuan Hezekia chuan anni chu a lo lawm a, a thil hlu dahna in zawng zawng te, tangka te, rangkachak te, englo rim englo rim tui te, hriak hlu tak te, ralthuan dahna in chhung te, a ro awm zawng zawng te chu a entir a, a in ami leh a ram chhung ami Hezekia'n a entir loh reng reng a awm lo a ti hial a nih chu maw. Chuan Lalpan zawn Isaia hmang khan, zawlnei Isaia hmang khan, Kha mite kha khawi mite nge, eng en ti, eng en lo sawi? tia a va zawh tir khan a thi an thil tih kha Hezekia khan a lo hrilh ta. Khang zawng zawng kha Babulon-a an lak vek tur thu kha a sawi ta nih chu maw. Mahse, Lalpan Hezekia dam chung zawng hian chuanin a insum hram hram a, a hnuah maw, a hnu leh Lalte ah khan Babulon saltan kha a rawn kal ta a, Lalte pahnihna pung 25 chang riat leh changkua ah khan a rawn ni ta nih kha maw? Babulon lal Nebuchadnezzar-a lal kum sawm leh kum kuana thla ngana ni sarih ni chuan Babulon lal mi vengtu pawl hotu Nebuzaradana chu Jerusalem-ah a lut a, Lalpa in leh Lal in chu a hal a, Jerusalem in zawng zawng in ropui tak tak te chu a hal a. Tin, vengtu pawl hotu hnena Kaldai sipai zawng zawng te chu Jerusalem vela kulh chu a tihchim tir vek a tia a sawi zel a ni. Tichuan, nia, heti laia ka zir chhuah ve chu maw a mak asin. Kan engkim hi hnam dangte hnenah hian phawrh reng reng tur a lo ni lo. Phal chin hi Lalpan a lo nei a ni maw tih hi ka zuk hmu ta daih a nih chu. Kan engkim mai hi Lalpa hian hnam dangte hnena phawrh hi a lo phal reng reng lo mai hi a lo nia. Tute nen emaw hian chuan kan hnam dang tih te hi a lo inang lo ve mai thei a. Tichuan, Babulon saltan atanga Krista thleng kha chhuan sawm leh chhuan li a rawn ti leh anih chu maw? Tichuan, i Lal Isua Krista kha a chhuan 44 naah khan a rawn kal ta tih kha ka zawk ngai ta anih chu maw? Chhuanah hian hmangaihna hi ka zu zir tawp mai anih chu. He hmangaihna tih hian hmangaihna hian mawh lak a nei a ni, mawh lak tur hi a nei a. Chu an mawhphurhna hlentu ni lo chu hmangaihna a din dan hi lo awm reng reng lo hi lo ni tih kha ka zuk hrethiam ve ringawt tih chu maw? Tikhan chhuan chu tlem te khan ka rawn hrethiam ve det a nih chu maw, a dang sawi zau tur phei chu min pe lem miah lo a. Hmana dat leh ah chuanin i thil dangah kai daih mai aw. Umm e, a fiah thin, a ngaihnawm hi ka ti. A fiah lutuk thin e. E, ka va lawm tak fiah i lo ti ve chu. Aw, a fiah, a fiah em mai. Pathian ina a hriat tir dan che leh nangmah i zir chhuah a zir chhuah tir dan che a ropui lutuk e aw. Nikhat chu ka thinlung hi enge a kal dik thei miah lo nih chu. Ka ngaihtuahna hi kal dik thei lo a. Hlima dam hi ka sawi reng thin a, a mawi ka ti thin a, a ropui pawh ka tia. Mahse Pathian chu sawi reng thin tu, hlima dam sawi reng thin tu hlimah hian tumah an dam miah lo nih chu mawle. Tumah mihrang chu dam lo pawh ni se ka la hrethiam a, ka chenpui ka chhungkua te tak ngial pawh an dam zo lo hian min ti nata nih chu ka ngaihtuah mai dik ta miah lo nih chu maw. Tinge hlima dam sawi reng tu hlimah hian tumah hi an dam zo loh tih hi ka hmu chhuak thei si lo nih chu. Chuan An ta lo a maw? An kum thlang lawkah hian ka Pathian chu sawi pui thin i nutling pahnih hi an awm a nih chu maw ka nutling thian te hi Lalpa hian ka van nei em a kei chu ka thian leh ka zirtirtu ni tur hian mi tha tak tak hi min pe teuh mai nih chu ka dictionary thar nei apiang te ka va tih tih pui tur te an dictionary thar ka insawn ve phal chi ang chi chi te maw te a hrim hrim thu ah nutling patling ho min pek hian ka hlawk lutuk a a chhan chu mihring mihrinna ah pawh an ni chu ih tawn tam tak an lo nei tawh a dai tam tak an lo nei tawh a finna tam tak chhar tur hi ka hmu teuh thin a nih chu chung te zinga mi pakhat chu ka tuk pan ta a nih chu maw tichuan ih thil hi A lo ti mawlh mawlh buh a thlei ta nge i thlai chi thlang rah a thlang pawh ka hre chiang tawh lo. Tihian ka zuk tia Pidal nun hi a har ka ti em nun hi ka thiam lo a har ka ti nun hi a har ka ti kha ka zuk ti ringawt a nih chu maw. Mak deuh chu thlarau thianghlim hnathawh hi ka rin loh dan deuh hian a lo kal fo a nih chu maw. Min rawn en satliah mai pawh a ni lo min lo kawk suk a nih chu. Engvangin nge khi inchhungah khian damnai zawn Lal Isua zawng ta che hi min lo ti nih chu. A bak kha chu min ngaihsak duh miah lo nih chu maw, a thil tih lai kha ti mawlh mawlh a min be zawm miah bawk si lo va. Chuan hrilh hai deuh hian ka hawng a, ka thin hi rim ta nih chu min lo tih danah khan maw. Chuan tling mang angin kan pan ve a khatiang a lo in tih te chu a ka tia. A thut pawh ka thu thei lo khami ni khan ka thin a rim lutuk a. Sitting room ah hian ka vei ka vei a nih chu maw. Chuan khatia ka vei ka vei lai khan ka thinlungah hian Vanlalsai lo a hlasak. Ka thut hmun rem tlang sang ber pawh min pheh chim sak tuarna rum nen tih hi a rawn insa awl awl a nih chu. Ka thinrim kha la reh si lo a, ka ngaihtuah chhunzawm duh lo a, chuan ih ka thinrimna ringawt kha ka ngaihtuah a ni chu maw tichuan tlai lama lo nia rawngbâwl turin ka phei a, ka bawl thei tawh lo, ka thin a rim tawh lutuk avang khan ka dik tawh lo a, ka thawk kha hah tawh a ni chu maw. Chawi dawhkan bawh hian ka thu hle hle tawh a nih chu. Chutih lai tak chuan kan bialtu kohhran upa hian Kristian tlangau hi rawn sem a nih chu maw. Chuan lo zawh chawt mai hi ka duh a mahse ka zawt ngam deuh chiah bawk si lo a, a rawn nui seng a min rawn be bawrh bawrh mai nih chu. A chhuah ve chuan Kristian tlangau zawhna leh chhahna hi ka eu mawlh a, hlima dam chungchang an sawi kha ka ring a, engmah khan sawi si lo nih chu maw. Chuan amah kha ka va mit thla ta, ngawti nge hlima dam sawi reng thin tu hlimah tumah an dam lo a, kei pawh ti khawp thiang ka hmangah anga ka hlim lo a. Kha Kristian tlangau sem tu kohhran upa kha khati taka a hlim bik si le tih khan ka thinlung hi hian ka va zawt tawp a nih chu maw. Chutia ka tih lai chuan ka thinlungah hian mak deuh maiin Pathian hmangaihna atanga chhuak a nih loh chuan tih hi a rawn inbel thlawrh mai hian ka hria a. Chu thu chuan mil a rawn nei ta a nih chu maw? Pakhat kawrin bung 60. Chang 14 a in tih apiang chu hmangaih a tih ni rawh se tih kha a mil thlawrh mai nih chu. Ka harh ta lo mawle, ehe Lalpa ka tih palh. Tun atang chuan ka thusawi leh ka thil tih zawng zawng hi nang ka hmangaihna atanga chhuak ni ve tawh se ka ti ka tia ka tap tawp a nih chu maw. Chut atang chuan i madam ka sawi ve reng na. Ezekiel-a bung 17 thu kha ka zir thiam ve tan ta a ni. Ezekiel-a bung 17 chang 22 atang hian. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Sidar, sidar sang tak zik chu kei hian ka la ang a, ka phun ang. A zi ding bera zik no chu ka thliak ang a, tlang sang langsar takah ka phun ang. Israel sanna tlangah chuan ka phun ang a. Zar te a rawn chhuah ang a, a lo rah ang a, sidar ropui tak a ni ang. A hnuaiah chuan chungleng sava chi tin reng an cheng ang a, a zar hlimah te chuan an awm ang, a ti ta a nih chu. He sidar zik zi ding zi ding bera hi Lalpan Israel sanna tlanga phun turin a lo tiam reng a, Pathian Lalfa tihna nia Israel sanna tlangah chuan Pathian Lalfa te Pathian Lalfa ni te sanna tlangah hian sidar zik ziding a thu tak a hi a lo phun dawn reng a, chu chu keimah hian phun luh hi a lo tum a. Lalpana duh ang taka a phun luh tawh hnuah chuan thing lian pui nia a zarah chungleng sava chi tin reng cheng a, a zar hlumah te cheng turin Lalpan a lo buatsaih dawn reng. Mahse, Pathian hmangaihna atanga chhuak a Thil thusawi leh thil tih ka neih hma loh chuan he sidar zik ziding hi keimah chhungah Israel sanna tlangah hian phun theihin a lo awm reng reng lo a ni ti zawng khan ka zu man ta nih chu. Nia, he ka hrilhfiahna dan hian chuan eng ang pawh hian that tumin chhuah ve thin mah ila Lalpa kut chhuak a ni miah si lova. A chhia tih a kan sawi Eden-ah khan a chhia leh a tha hriatna hmanga bum an ni a nih kha tiraw? A chhia leh a tha kan hriat a tuna ka chhia leh tha hriatna neih ve hi chu Eden chhul chhuak a ni miau a. A chhia ka tih ve thin zawng zawng hi Setana ka bel a, a tha ka tih ve thin zawng zawng hi Pathian Ka lo bel thin a, lo ni aw zawng lo. He Eden chhul chhuak ka hring hriatna a chhe lam emaw a tha lam emaw engzar ve ve mai a pawh hi Lalpan a kut chhuak a nih loh avangin a hnawl fai vek sia. He ka chhia leh tha hriatna hmanga theih pa tawp ka chhuah ve a, ka that ve na te hi nga tan mah lo ni si lova. Pathian atanga chhuak a nih si lova, Lalpa kut chhuak a nih si loh chuan Lalpan eng atan mah lo ti lova, chuvang chuan ka lo hahpui chiam kha a lo nih tih ka man chho ta a nih chu maw? Ka ti zawng khan ka hrethiam ve daih a. A van fiah thin em vele aw. A ngaihnawm thin e. A nuam. Chu chu i hmangaihna pek chhuah dan ka va zir ve dan chu ni ta ni phawt mai na maw? Chuan i tum khat dang leh chu he hmangaihna ka zir mek lai hian thusawm pek zir hi ka ngai leh tak mai ni chu ka thinlungah khan A vei leh ta tlut tlut mai nih chu maw? Thusawm pek hi kan chhiar thin a, nia Judaism a kan lo awm sil ve tawh avang khan thusawm pek te hi chu kan bel ve reuh lutuk a nih chu. Kan chhiar thla hei pawh ka hriat hnu, hei pawh ka hriat hnu, hei pawh ka hriat hnu vek khan a zo vek mai nih chu. Han hriat belh leh tur vak kha ka nei lo. Engtin nge ka tih ang? Ka thiam sa vek a ni ringawt mai nih chu. Rawn chha vek a ni tawh. Chuan mahse, ka thiam sa ni mahse ka chhiar zel tho kha ngai nih chu maw ka chhiar zel a. Tah chuan Exodus bung 23 changa ka chhiar lai hian Ka thinlung khan a hel ta tlat a nih chu maw? ti hian lo inziak a. Nangmah hawtu che sabengtung a phurin a delh teh reng i hmuhin puih duhna reng nei lo mah la, i pui ngei tur a ni tih ka zuk chhiar lai hian engvah nge ka puih kher ang, puih ka ba hleinem. Min hawtu nia ka hmelma nia ka pui a ngai lo reng reng tih hian he thu hi ka zuk khing ur ur a nih chu. Chutia ka thinlungin a zuk khin mek lai chuan maw ka thinlungah hian maw Nangmah hawt nangmah hawttu kha i hmelma kha nang ang tho a Lalpa hmangaih a nia, nang ang tho va a tlan a nia sin a rawn inti hian ka hria nih chu. Ehe Lalpa! Kha ka hmelmai emaw ka tih kha kei ang thova i hmangaih a ni reng. Ka tana Kalvari tlanga i kraws thisen sen zat leh kha ka hmelmai emaw ka tih tana i thisen sen zat hi a in ang reng a ni tiraw ka zuk ti thiam ve ta nih chu. Nia, he ka chhia leh tha hriatna hmang hian chuan ka lo teh fo a, ka hmelma lo ni fo, ka ngei zawng a lo ni fo ve thin. Mahse thlarau thianghlim atanga thlarau dana ka zuk en ve chuan kei ang tho a Lalpa hmangaih ka tan a thisen a sen ang tho a, a tan pawh thisen a sen ve na chhan a ni tih zuk hmuh chuan maw a dan a lo dang daih mai sin. Chiah. Khati zawng a zuk thlir ve thiam dan kha Lalpa hian min pe ta nih chu maw? Umm, a ropui. Mihring ve tho ka nia. A reng hian chuanin keimah chuan a awm miah lo. Thlarau Thianghlimin a min kal tlang a, Lalpa nena leng dun nun ka va tem ve zawk chang hi chuan ka thil thlir dan hi a dang dawr dawr thin a nih chu maw? Chuan ka rin loh dan deuhin Pathian thu hi a awm leh thin. Chu bak chu ka sawi thiam vak lova. A fiah thin e. A ngaihnawm thin. Tunge rawn sawi te kha khatiang a clear ngai lo kha a tam zawk hi kan nih ka ring a maw? Umm. A ropui lutuk. Pakhat dang leh ka kai leh mai ang aw. Umm kai rawh kai rawh an duh khawp lo thin em mai. Umm tumkhat chu a kum chiah hi Pu David kha ka lo en lo a a kum ka sawi tawh lo mai ang aw. Umm umm. Chhunah hian Bible hi ka chhiar a nih chu maw? Chuan Mika Bungli chang riat a, Aw nang chuan rualkulh, Zion fanu awmna tlang, i hnenah a lo thleng ang a ni, Jerusalem fanu lalna chu tih hi ka zuk chhiar hian ka thinlungah hian engtin emawni tak hian a nung a nih chu. Mahse a awmzia hi ka hre tuang miah lo a, Pathian hnenah hriatfiahna te ka dil ve nghe nghe a nih chu maw? Chuan mahse a hnu leh kumah hian tum khat chu ka zun kawng tha lo hi a chhuak leh anih chu maw? Zung lo zun reng ngai si ih zun chhuak reng zung tha thei chuang si lo hian ka kal tlut tlut anih chu bathroom ah hian. Chutia ka kal tlut tlut lai chuan hei tia ka zuk thut a, ka hmuh ngei theihna turah hian pi buh deng thi tur hi a chal chang a. Hei pi buh deng te chu ke tam deuh a nei a, a ke hi a a phu euh euh thin a nih chu maw, a vaiah phu rual lo hian a ke hrang hrang kha a phu a phu zeuh zeuh thin a nih chu. Chuan ka hmuh hmasak ber chuan pi buh deng thi tur kha hei ka en liam ve mai a nih chu. Ka zung zing sia ka zuk hmu zing bawk sia. Tawpah phei chuan eng nge a hnu deuh vawi nga vawi ruk vel ka han kal tak hnu angah phei khan chuan ka khawngaih tan ta nih chu. Chuan ka khawngaih lutuk a, a thi tak tak thei bawk si lova, a dam chhuak zo tawh bawk si lova. Tichuan en har hi ka ti tan tawh a nih chu maw hnuah phei chuan lamah phei khan chuanin en hreawm ka tih tawh em avang khan ka tawngtai sak ta a ni. Lalpa he pi buh deng teh hi duh taka i siam hmangaih taka i din chhoh ve tho a nia. Heti em em a na tuah tir loh hian i duh chuan i ti hlum thei tho sia ti kha ka ti chho ta. Mahse maw ka hmangaihna kha a mak lutuk a khami ni a hmangaihna lo tlan a kha maw. Ka unaute hi i tehkhin nan maw? Ka unaute hi dam lo se, i pi buh deng te ang khan an thi tur hi chal chang ve ta ang se maw? Pi buh deng te hnena ka hmangaihna leh ka leinatna ka hlan aia tam kha hlan tur ka neih ka ring bik miah lo. Chutiang khawp chuan kha pi buh deng thi tur kha ka zuk khawngaih a, ka zuk lei nat a nih chu ka hmangaihna zawng zawng hi a zuk bun a a nei zo vek hian ka hria a nih chu maw. Tichuan a tuk zingah chuan ka zuk zung leh dawn ta, kha pi buh deng ke kha a lo thi bel a nih chu. A han thih takah chuan ka hmangaihna zawng zawng kha thih pui ta daih a nih chu. Tui buh deng thi sawm kha a ni ta ringawt mai a nih chu maw. Ka nghal vek ta bawk sia, ka zak deuh bawk sia. Han sawi ve deuh ngei kha ka duh bawk sia, han ngawihpui mai chuan khan chuan a dik thei khan ka hre si lo a ka naute hnenah khan. Kei chu ka fel asin, bathroom a pi buh deng thi tur khan nimin khan ka tawngtai sak a. Ka ti vei hauh hauh a. Ka chi ṭhing tak tak a ni. Ka ti dawn hi ka duh ang pawh a ni lo ka ti chu. Tichuan chu pi buh deng te a thi a thih tak hnu chuan maw chu Zaiawn fanu lalna hmasa a hma kuma ka Lalpa hnena hriatfiahna ka lo dil chu maw? Khami nen khan sawi zawm theih deuh tlat mai khan ka hre ta nih chu. Chuta tang chuan he Zaiawn fanu lalna hmasa hi ka va zir ve tan ta nih chu maw? Ang um ve thiam deuh ruakna hi ka nei ta ni hian ka inhria a. Rawngbawng 18 ah khan thil siam tena Pathian fate lo lanna hun an nghahhlelh thu te kha rawn sawi a nih kha maw? Tichuan, a, Mika atang hian ka rawn chhiar mai ang aw, bung chang ruk atang hian. Lalpan heti hian a ti, chumi nia chuan ke bai ka khawm ang a, um bava awm leh ka tih hrehawm a awm chu ka khawm ang. Ke bai chu a thi bangah ka siam ang a, hla taka hnawh bo chu hnam chak takah ka siam ang. Tuna chinah chuan Zaiawn tlangah kumkhuain Lalpa chuan a chungah ro rel ang a ti a nih chu. Nia. Chumi niah chuan ke bai ka khawm ang a, um bova awm leh ka tih hreh maw awm a chu ka khawm ang a tia. Lalpa hian ke baia a siam um bova a awm leh a tih hreh awm a chu tunge? Tih hi ka zuk ngaihtuah lai hian Ephraim-a a ti ta a ni ta tlat mai nih chu ka ka thinlungah chuan ni e. Lalpa khan Ephraim-a kha Dana leh Bethel-ah chhibawng no lim a din a, Lalpa uire hran tak vangin Assuria sawrkhar hmangin a um darh vek a tiraw? Hmangin a chungchang a sawi leh a. A dan te, a chawlhni te, a inkhawmpui a inkhawmpui leh a ni pawimawh zawng zawng kha a tih reh sak vek tur thu kha a lo sawi leh anih kha maw? Chu bak bak a ke tih baia kha awm ta lo anih chu hlat takah a um bova a ke tih baiin a awm a ni. Ke bai chu a thi bangah ka siam ang a, hla taka hnawh bo chu hnam chak takah ka siam ang a ti a. Tichuan. Nia, ke bai chu a khawm zo tawh a, Ephraim a tih chauh loh chu. Tun hunah chuan Judah chuan hnawhdara awm zawng zawng te chu an ramah a hruai khawm leh ta mek a. India ram atang ngei pawhin Manipur atang leh Mizoram atangin Manase nihna in an kal ta mek a nih hi maw? A khawm ta mek a, mahse Ephraim-a hi a khawm ve ta tlat lo mai nih chu. Tibai chu a thi bangah ka siam ang a, hla taka hnawh bo chu hnam chak takah ka siam ang. Tuna chinah chuan Zaiawn tlangah kumkhuain Lalpa chuan a chungah ro rel ang kha a rawn ti thla ta chuan, Aw nang Ranrual kulh Zaiawn fanu awmna tlang i hnenah a lo thleng ang, a ni, lalna hmasa chu a lo thleng ang. Jerusalem fanu lalna chu a ti ta nih chu maw? Nia, i Lalpan Jerusalem fanu lalna chu Ephraim a tih hrehawm hla taka hnawh bo ke baia a siam a thi banga a tantir hnenah hnam taka dinin i pek chu a tum reng. Mahse, chu chu a ram leh hnama Lalpaina auhna a neih rualin I hnenah a lo thleng ang. A tih laiah hian keimahah chuan he keima mimmalah hian thleng hmasa tur a ni tlat a nih chu. A ram hmamena kan pen hmain chu chu a lo thleng theihna tur atan chuan keimahni mimal hi sawi hmasa kan lo ngai reng tiang zawng khan ka zuk man ve phawt a nih chu maw? Nge i ṭah vak vak ni? I chhungah lal ber a awm lo em ni? I remruattu a boral ta em ni? Hmeichhe nau ve anga natna in a man tak che a rawn ti a nih kha. Chu Ephraim-a tih hrehawm Kebaia a siama chu a tap ta chiam chiam a, I chhungah lal ber a awm lo em ni? Tih hialin, I remruattu boral ta em ni? Tih hialin a au ta a nih chu maw? Heti hian ka zuk hrethiam a ni e, Lalpan Zoramah India awp ramah min dah mah ni se state ah a hlang hlawk ang tlukin kan awm a nih hi maw, a hlangin kan awm ti tawh mai ang. Chuti chung chung chuan kan rorel kan rorelna te han en ila nia research an han bei a, chanchinbu ah te kan hmu a, eirukna ina kan rama ei chhiat nasat tawh zia te maw, heng piah lamah natna chi tin reng cancer phei chu hei. Heti khawp a nasa kan nia, ei chhuah pawh chuti tho maw? Kan kawtthlerah te han kal ila, HIV laka himna tur atana condom hman a ngaihzia te kan inzirtir a nih hi. Chung zawng zawng ka thinlungina a va ngaihtuah khawm khan engah nge i ṭah vak vak ni, i chhungah lal ber a awm lo em ni tia auh tawk lek hi chu kan lo va han ni chiang tak em ti zawng khan ka zuk man ta ni chu. I remruat tu a boral ta em ni? Hmeichhe nau vei anga nanin a man tak che a tih hi kan ta hi ni ta ngawih ngawih mai ni tun dinhmunah chuan. Aw Zaiawn fanu, hmeichhe nau vei nau hring tur angin na tuar la vei rawh. Tunah khawpui atangin i kal chhuak anga, ramah i cheng anga, Babulon thleng pawhin a kal dawn sia. Chutah chuan chhuahin i awm anga, chutah chuan i hmelma kut ta Lalpa chuan a chhan chhuak ang che. Tunah hnam tam tak nangmah dovin an inkhawm a. Tih bawrh banin awm sela, kan mit hian Zion chungah a chak zawng chu hmu rawh se an ti a, mahse, Lalpa ngaihtuahna te chu an hre lo va, a rimva chu an hrethiam hek lo. Hruai buh khalh dah khawm angin anmahni khawm ta si a, Aw Zion fanu tho la chil rawh, i ki chu thir angin ka siam anga, i ki phah bawr te chu dar angin ka siam dawn si a, tia a rawn sawi thla zel a. Lalpa tan ih nge? Chi tam tak te chu i vaw sawm anga, an thil hlep chu Lalpa tan i serh hrang ang, an sum chu lei pum Lalpa tan i serh hrang ang tiin Lalpa in a tun din leh dan tur kha a rawn sawi thla ang khan ka hmu ta nih chu maw. Harsatna leh mang anna tinrengin a tuam tawh hnuah Lalpan a tih a khai chhuah leh dan tur leh a tun din leh dan tur kha ti zawng khan a rawn a rawn Sawi chho ang khan ka zuk man thiam ta. Tichuan hetah bungruk chang rukah phei chuan eng nen nge Lalpa hmaah chuan ka kal anga, Pathian chungnung hmaah chuan ka kun ang. Haral thil hlan te, bawng no kum khat mite nena hmaah chuan ka kal dawn em ni? Lalpa chu beram pasang tam tak emaw hriak lui sing te emaw a lungli dawn em ni? Ka bawhchhiatna avangin ka fatir chu ka pehin Ka thlarau sualna avangin ka taksa rah chu ka pe dawn em ni? Aw mihring, tha chu entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh tak len dun a ni lovem ni? Tih hian min au ta a ni. Kan Pathian nena leng dun nun kan neih theihna tur atan chuan he ka chhia leh tha hriatna atanga ka hmangaihna ni ve lo. Lalpa zawkina Keimahni a hmangaihna min thuam atanga Pathian thutak kan dinchhuah puia amah nena leng dun nun kan neihna hun zawkah dik taka tia ka ngaihna teh kan Pathian nena len duna nun kan neih ve hun tur hi ka nghakhlel ta em em thin a nih chu maw. Rawmbung 18 ah hian chang rawmbung riat chang riat atang hian Ih, thil dang khan ka man ve anih chu maw? Tunlai tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lana chu an nghakhlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lei lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duh a awm an ni lova, a awm tirtu avang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nauveina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a, a tia. A sawi thla zel a. Ih. Chu chang a ni lo, keini ngei pawh thlarau hmahruai neitute hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Beiseina neih, beiseina in a ni, chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lova, miin a hmuh theih reng chu engatinge a la beisei thin? Kan hmuh loh te chu kan beisei rawh chuan kan nghak fan fan thin a ni, a tih thleng hian ka zuk hmu thiam ta nih chu. Nia. Pathian fate lo lanna thil siam zawng zawng ten an nghahhlelh thu a sawi a, a nih leh tunah hian keini chu ringtu intiin Kristian za a za kan intia. Foreign atang tein Mizoram rawn tlawhtu te an rawn kal a, chutah chuan hrilh hrilh hmaih kan phal miah loh chu Kristian kan nih thu te, yma kan nei a kan tlawmngaihna te. Tiang zawng zawng te hi an rawn hmu lovang tih kan hlau a, kan tourist ho te hnenah hian kan lo hrilh mawlh mawlh thin a nih hi maw. Mahse, chung zawng zawng te chuan thil siam te tan hian zalenna dar a khawng phak chuang si lo a nih chu. Kan Kristianna te, kan tlawmngaihna te maw kan lo kan lo chhuan ve em em thin te hian Pathian fate lo lanna hun nghakhlel a thil siam zawng zawng te tan hian zalenna dar hi an khawng phak lo hrim hrim a, chu mai piahah thil tam tak hi chu e Lalpa siam ve. Thil siam ve an ni tih pawh kan hriat sak loh hi an tam hian ka hria nih chu maw. Khen naupang thingtlangah phei chuan kan thingtlang awm lai phei chuan ih mipa naupangin sairawkherh an hum chhuak a, sava an va per a, an chhungte hian lawm deuhin an lo dawng sawng a tiraw. Chu chuan thil siam an nih ve kha kan va hriat pui lo hrim hrim a nih chu. Chu mai piah lamah pa in lo a en dawn a, ram a kal a, hmaw chem a keng a, a chem hriam leh hriam loh en nan ringawt pawh thing leh mau te a han chhawk hmawk a, lainatna tel miah loin kan nun khum a nih chu mawle. Khati zawng te khan ka rilru hi a kal ruak ruak thin a nih chu maw. Aw Pathian fate tih a vuah tlak chu kan lo la ni miah lo a nih hi tih hi ka zuk hmu hlawl a nih chu maw. Chuan he Pathian fate lo lanna hun tak zet leh a famkimna lo thleng leh tura chu puan bunga chang sawm pathumah hian ka zuk hmu thei ta hian ka hria a nih chu maw. Pum van leh lei chung leh lei hnuai leh tui finriat chhunga thil siam tinreng awm te leh chung ho chhunga awm zawng zawng ten Lalthut phah thu leh Biramno hnenah chuan malsawmna te, chawimawina te, ropuina te, rorelna te chatuanin awm rawh se an tih ka hre bawk a. Tin, thil nung pali te chuan Amen an ti a, upa te pawh chuan bawkkhawpin chibai an buk ta a, a tih ka zuk chhiar hian. Tin, van leh Lei chung leh lei hnuai leh tuifinriat chhunga thil siam tinreng awm te leh chung ho chhunga awm zawng zawng ten a rawn ti ta a ni. Kim deuh maiin thil siam te an awmna leh an chenna kha a rawn sawi ta a ni. Chung zawng zawng chuan Lalpa Pathian hi ropuina te chawimawina te an pek ve theihna tur chuan keini a hmangaih te zawk hian maw an chunga roreltu a min dahna ang ngei a, hmangaihna nena rorelna Lalpa hun biruat a lo thlen hunah chuan kan nei ve tawh ang a, hmangaihna in kan lo en thiam ve tawh ang a, chutih hunah chuan malsawmna te, chawimawina te hi Lalpa'n lo pe ve thei tawh dawn a lo ni tih ang khan ka zuk hrethiam ta nih chu. Chuan a nih leh eng atan nge Lalpa'n Ephraim-a hi Zion fanu lalna hmasa hi a buatsaih sak dawn ve? Kan ropuina tur a mi, kan nawmsakna tur a mi a ni miah lo. Thil siam zawng zawng te tana zalena dar vaw tur hian Lalpan Zion fanu lalna hmasa hi Ephraim-a hnenah hian a buatsaih sak dawn a lo ni reng tih ang khan ka zuk hrethiam daih nih chu. Umm, a van fiah thin em. Kha zawng kha ni mai. Le, hun tha deuh mai min siam sak a, sermon ngaihnawm deuh mai ni rawn chhawp chhuah sak leh a, ngaithlatute tan Lalpan malsawm rawh se aw.